Good evening Good evening sawm leh minute 20 tunah hian millennium millennium chhakah khan ka tan mek a dawrpuiah caption a inhmu a ka kal chhuah chhan chu aw engvangin nge tunang zan laiah curfew laiin ka chhuah ve rih ngawt baby ruang hmuak turin nga tinge ka kal ve na chhan kha ka lo sawi fiah dawn a ni a hmun kan thlen hmain hemi kan kal chhung hian tunah hian I D ka I D nen ka chhuak a ka I D hi ahh a tlang nge tlang dawn lo ka hre lo a min lo check palh chuan ka I D bak hi hmuh tur ka nei lo a ni chuvang chuan ahh ka tlang thei tura ka inngai a zar kawtah chuan ka tlang phawt a umm caption ah topic ah kan lut ang ahh nula baby i missionary siliguri mi kha ah nimin ni 17 maw vawi ni 18 a ni a tunah hian ahh bawngkawnah a ruang a lo thleng dawn a 11 bawr velah lo thleng tur a ngaih a ni a. Chumi ah chuan tunah hian ka kal dawn mek a ka kal ve na chhan chu chhan pakhat a nei a ka sawi khat khawp mai a video ah hian kan sawi ve lo ka tun tum chu kan sawi lawng lawng a ka sawi duh vak lo na chungin ih kal chhan tawngpawng kal ringawt ka ni emaw te min tih ang tih ka hlau si a chuvang chuan kan sawi ve hrim hrim ang a ka kal chhan chu missionary missionary chhungkua sei lian ka ni a. Ka pa hi missionary a ni a, missionary pension a ni a, kum 27 chhung service a service a, 1983 to 2007 hi missionary in ka pa hi a awm a, mission field a sei lian kan ni a, chuvang chuan missionary hi kei chuan ka ngaisang a ni, ih missionary hi ka dah number one ka ti lo thei lo a. ka ngaisang em em a chuvang chuanin eh missionary pakhat a thih hian kei chuan kan family thi angah hian ka ngai thin a ni kan pel phawt a hi kan sawi chhun zawm ang missionary ka ngaisang a tin ka nu hi mission field kan awm laiin ka pa missionary nih laia 1999 sangha chawkaw chhungkua pakua ah ka nu hianin mission field kan awm laiin min boral san bawk a mission field ah boral mission field a thih boral a hrehawm zia hre chiang em em tu ka ni a chuvang chuan kei chuan ka ngai pawimawh em em a ih ka sawi thei ka sawi thei lo ka rilru ka rilru zawng zawng nimin a thi tih ka hriat atang khan. Vawiin thlengin ka rilru ah hian baby i baby i hi a ni tawp ih ka tuar lutuk chuvang chuanin tun tumah hian a hmuak turin ka kal ang a tun tumah hianin bawngkawn kohhranah ih Mizoram Synod Mission Board te nen tangkapin tunah hian an hmuhna hun an siam dawn a chumi ah chuanin ka tel ve ang a a theih ang angin video te ka rawn cover ang a mahse a full cover ang chuan ka ti dawn lo a a highlights eh thlir tu ten. In lo hriat thiam theihna tur khan ka lo ti chauh dawn a. Missionary hmuhna khan ka kal dawn a maw? Ka zuk kal ve ang ka rawn let leh ang vui tlai program an zawh khan maw? Ahh chuvang chuan baby hi hmuak turin ka kal a ni ti kha ka lo sawi nih chu ahh ka ngai pawimawh ka ngai pawimawh em a ih aaa ka sawi vak lo mai ang ih a chhan chu insum zawh loh te pawh a hlauhawm a chutiang khawp chuan ka tuar na a ni baby boral hi a thlalak te a video clip te khang kha kei chu ka en ngam lo leh nghal a ka en tha duh lo mi a vel dawn tlat zel a chuvang chuan nula baby ka tuar zia leh ka ui zia lan tir nan tunah hianin amah hmuak turin ka chhuak mek a eh ka video te tir atanga tawp thlengin thlir tu ten min lo en sak ula tin kan kan ngen duh cheu chu baby in a kalsan tak a chhungte zawng zawng te kohhran a kalsan tak te mi member 15 vel a nei a ama quarter ah eh kha video clip te pawh a then chuan in hmu mai thei a tiang khanin ih Pathian thu te hrilhin inkhawm te a neihpui thin a Pathian tana Pathian ram tana thalem ngai taka thawktu tiang khanin hun lo takah kan chan ni a Pathian hianin ama mite pawh hi. a zuah vek bik chuang lo a ni. Thihna ko tlangah hian a din tir ve tho a ni e, an nuna te pawh hi a la ve tho a ni tih te kha kan hriat a chang a. Mahse ani tan chuan ropuina ramah ropuina ramah ropui takin a lut ang tih a lut dawn a ni tih kan hriat erawh chuan ah a lawmawm em em thung a ni. Le tikhan kha kha chu kan duh tawk phawt ang a kawtlaiah a hmunah a theih ang angin thla te ka rawn la kual ang a ahh min lo en sak vek turin ka sawm che u a ni e. Umm hian bawngkawn a tlai hi Synod book room kawtah hian a hmuhna hun chu neih a ni dawn a tlai bawr velah hian keipawh ka bike te pawh hi ka dah ngai mai thei a umm ahh hetah hian dah ve hmak teh ang. A pawisa a kut a lo awm a hi. Chengnuai khat leh Chengnuai khat leh sangkua zanga a tling dawn emaw. Chuan dar 10 leh minute 40 paruk a ri tawh a, aah a chin deuh khan zan lawn an rawn thleng tawh tih inpuang a, hei mipui pawh kan pung khawm viau tawh a chuan ralna hi an pe zel a tunah hian chengnuai khat leh tlem a tling khawm tawh tih a chin khan rawn puang a chiah ka hre lo a. Chutiang bawr vel chu hetlai hian ralna an rawn keng khawm tawh a nula B B E aaa khawngaih thlak awm khawp mai an lo thleng chho tep ang chu tunah hian dar 11 leh chanve a ri tawh a sihphir an rawn lut chiah a hei tlai ka hma ambulance ambulance M zero one M 8257 hi nula B B E ruang hetah bawngkawn atang hian a phur dawn a ni. Siliguri atanga ambulance rawn kal kha tah hian a ding anga chuan a ruang kha tah hian an seng lut dawn a chuan hemi hi an khaw lama ahh kalna tur a ni a tunah hian ahh ruang hi lo thleng tep tawh ang a mipui pawh kan pung khawm tam tawh khawp mai hei umm tikhan ahh a ruang lo thlen hunah thla kan rawn la leh dawn a ni a. Dar 12 leh minute hnih a ri tawh a tunah hian hetan an rawn pel chiah tur a ngaih a ni a ahh heng an motor te hi a bungraw phurh chhuahna tur te a ni a milk van ahh chuan sawtah saw ambulance awm saw a ruang phurhna tur a ni a chuan ahh missionary lo kal te. Missionary rawn zuitu te ho hi zan in hian an let leh nghal dawn a ni ih an haw leh nghal dawn a nih chu Siliguri lamah a chhan chu an awm chuan quarantine center ah te an awm ve leh ngai dawn a chuan ka sawi ang khan hei hi a ruang ruang phurna tur a ni ang a ka rin danin chuan hetlai hian P P E P P E full dress in ruang hi an ni ho hian an lo sawngbawl sawngbawl han ti ila an lo zawn vel ang a. Chuan ambulance pakhat hi ahh a bungraw phur tu tur a ni ang a tiang chuan an han lei ten an rawn pel chiah an tia ngaih an ring thap tawh a ni. Hello thleng Hello thleng. Aw le tunah hian hei an lo lut a an lo thleng a he lamah hian Rawngphurna motor kha rawn chhuk thla se la. Baby Lalrintluangi, kan missionary chatuan ram min pansan ta ruang inbawngkawn a rawn lut a. Tilai hian kan Synod hruaitute leh Kohhran hote kan lo hmuak a ni. Le tawk e. Tikhan a kuang hi kan thalai hruaituten motor pakhat an han dang a, missionary rawn zuitute kha motor atanga lo chhukin tilai hian inchhutna tur kan lo ruahman a ni. Kawng thui tak zawhin baby lalin tluang ruang tluang takin tilai an awm thlen a. Ropui kan ti a, kan lo lawm chu a ni. Helai hmunah hian Kohhran ho te, kan Synod puipa te, kan Pastor Minister te Baby Lalrintluangi ruang tilai hian kan lo hmuak a, kan Missionary rawn zuitu te tluang takin tilai hmun in rawn thlen a, kan lawm hle mai. Inchungah lawmthu kan sawi a ni. Tihian kan kawng hi motor pakhatah an han dah fel chuan tilai hian function tawi te kan tan zui nghal dawn a ni. He tunah hian kan missionary baby lo intluangin ruang a rawn phurna motor atangin lak chhuah a ni a, bawk tlang lam panpuina tur motor ah Kan hlang leh nghal dawn a ni. Ruang kuang kan indah fel a, he motor rawn chho pawhin tlem a pek chho dawn nge ni tilai khawn a kual anga chho anga tilaiah bungrua Kan thalai hruaituten an lo dah fel ang a ti chuan tilai function chu kan tan anga khawngaih ni thu ang u le. State in Theology, CTH, 36 Batch, 2016 tih citation leh heti laiah hian ama pual atana ralna khawk che. Missionary khawvel hripui len lai pawha Pen khat pawh a hnung tawlh lo. Ralna thil pek petute kan thahnem khawp mai a, a mal mal a han chhiar chhuah pawh kan duh a, marawh chu hun a rei tawh avangin chuti lo zawng chuan han report ta mai langin a tha ang e. Kohhran mal Aizawl khawchhung kohhran hrang hrang 25 atangin thil pek kan dawng a, tin mimal chhungkua leh pawl hote Mi chi hrang hrang hnen atangin mi 41 hnen atangin kan dawng bawk a, tunah hian pawisa kan dawn khawma hi cheng nuaih thum leh zaruk a ni. Chu chu tunah hian Board Secretary in khawngaih takin min lo duhsak silangin. Thlarau Thianghlim pawlna leh hruaina awmpuina duhawm tak chu Baby-na kalsan tak Kohhran hote a chhungte zawng zawng chu tunah leh chatuan i lawm reng rawh se. Amen. Darkhat leh minute sarih darkhat leh minute sarih a ri tawh a chuan tunah hianin program kha kan hmang zawk tawh a ha ka rawn ti a a zawng zawng chu ka rawn ti lo a a sei lutuk a chuan tihian ah nachin a ka sawi ang khan missionary rawn zui pali te kha an haw leh nghal dawn a ni zanin hian an riak dawn lo Aizawl ah hian chuan hetah hian ruang a awm a ah engemaw zat an thu bawk ang a tin siat motor in a zui bawk ang a umm a hnunga ambulance ah hian r hi kal dawn a r hi ka subscriber a nia ka video en thin a bye bye ve rel a r a inti thei vel a umm chuan tah hian a bungrua baby bungrua tah hian a awm a umm hei hi baby bungrua a ni a kan missionary kan chhuan em em tah hian baby bungrua an dang a a hnungah hian a zeng a. Motor hi engzat nge zui tur ka hre lo a ahh world bank road atangin an kal dawn a ni ruah hi hming reng a zanin chu umm umm ralna an pek zat te kha chu kha video khan a lang a nuai thum leh tih chuang a nih kha leh mi hrang hrang kha bak pawh khan la pe teuh ang ka ring a kohhrana an. Ih an lo dang khawm chin nia a pawl neuh neuh khan a hran pain envelope te khan an pe leh theuh in ka hria tiang vel chu a ni a ropui khawp mai Pathianin a chawi mawi mi thianghlim te thihna chu Pathian hian a chawi mawi thin a ni aw baby mi thianghlim Pathianin a chawi mawi tak zet zet kan ui em em a field lampangah te pawh ih kan tap bang thei lo an ti a ni a thawhpui te pawn tawngtai mi Pathian ring mi a ni a a thawh a thawhna te ring lo tu te ring thar te a hmangaih em em a chutianga eh rilru zawng zawng nena inpe mizo nula tunah hian kan chan a ni a kan ui em em a thil tute pawhin in ui ka ring a mahse a ni anga mi tha hi Pathian hian min pe leh tho ang tih ring ila tikha kan sawi dawn a ni tihian tluang takin an kal tur a ngai la naktukah hian ahh vui nghal tur a ni a tunah hian an khaw lampangah an lo nghahhlel tawh viau maithei a ni umm tihian keini chuan kan haw san tawh mai ang chu a rei tawh em mai zan dar khat chu dar khat a pel tawh tlat baby baby ruangin tunah hian ahh bawngkawn a chhuahsan dawn chiah e. Kan va ngaisang tak che em baby mang tha. Missionary a rawn zui tu te tluang takin dam takin in thawhna hmun theuh te in thlen thla leh theihna an duhsakna kan hlan cheu a tin kan tawngtai pui bawk ang cheu a tin baby chhungte pawh tawngtai nah kan hre reng ang cheu Lalpana leh tam takin malsawm cheu sela he chhiatna hi inchhungkaw tan leh kohhran tan malsawmna a lo nih theihna turin duhsakna kan hlan cheu a chu chu kan tawngtaina a ni bawk e. Awle thiltu zawng zawng te in zavaiin.